Cross pawh phun turin an lo zawn phei mek a hei an va ti ropui tak em umm mi tlawm ngai te zarah a awmna tur hmunah a inphun fel ve thei dawn ta e. A rit lei leng si a. An buai vel mek a ni. Umm kawr sen hai pawpui a nia hei naua te ho te umm Zothansanga te ho pate te a pa te pastor te ho umm an va han chhuan awm em a rit ngawt ang le eee khei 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 hau tak dawn lutuk a foundation hi ni hnih an rem a ti hian an ti a aw a foundation pawh a rinawm tha khawp mai hei umm. Tihian an ti khat leh vek ang a ulum nen an en uluk khawp mai umm champuia te ho te an nih hi thangte te ho te an va chhuan awm tak em an uluk ropui mai si a. Hei kan thut hmun atanga lan dan a ni tunah hian ruah rawn tla tan a. Hrang Liankima te ho te an va han fak awm hlawm teh Ruah rawn tla siar siar a sawtah chuan thawhmel te Hmun nuam a ni a hmuhnawm a ni. Changrual hlawm khawp mai. A chhun pawn chhun uluk e father te ho pawh umm a ding ta vuah mai a van zahawm tehlul em hei ai zahawm a awm chuang lo ve umm. Aw hei vawiinah cross dahna tur a foundation lam kan han siam a. Khu a pu puia ni lukhum parh khum khu a nai thu khu patea hei rina pa bawla a pu sawma leh pu enga te pawh an rawn kal reng a ahh tah hian cross. Biakin bul ania saw lai cross saw kan siam dawn kan dah dawn a ni. A step a step hnihna tur hian kan zo a a rem chu a chungah hian kan motor zawr leh zawl leh dawn a ni. A tlum tur chinah kan la buai deuh a hei a step hnihna chu motor mai turin kan dah a tah khuan phun kan tum a tah khuan a tlum tur chinah kan la buai deuh a ni umm kan ruahmanna a fel mai dawn e umm hei kawng kan ti na ve ve a ni e a rapthlak thin hle mai. Tih a ni hei hi a phun luhna tur a ni a umm lam dan hmang he lam hi a hnung lam a hnung lam step kan rem dan chu tih hi a ni e hei hi a khur thlang lam atanga khur chhung. Cross an phun dawn a hei an rawn zawn phei tan mek a ni. A rit khawp ang cross hi a lian tham ve ang reng a he mi tlawm ngai te zarah an ti dawn vel mek a ni umm an va indaih in hmun va nuam tak em he a pupui pawh a tang loh loh hle mai aw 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 eee a nem pawh a lo la nem nai nau te ho te. A pate te a pa te aw pastor te tunge midang ho hi ka hre thei mai lo va thangte te ho te an va tangkai tak em an hah dawn lutuk aw an nem kang nge aw an tung an nem ding fel ta a va han mawiin a va han zahawm tehlul em. Ni hi sa vak lo a eng thei vak lo ni. Ka hu phur pui teh reng nen a lawmawm hle mai mite an lo pui liam liam a ti hi chuanin ngaihngam deuhin a awm theih ta umm hmun van nuam tak em. Awm ve chak awm hle mai. Pe ve e an la buai vel mek a ni hei a pa pawn mi lo hau comment te pe lo mi mi lo tia an buai nuai nuai khawp mai hei quarter a hnatlang ho te kan ko chho a kan pastor hovin hei hi a din dan tur chu nia. A hun dan dik lo vel ten siam rem leh mek a. E kan pastor ho in an en uluk khawp mai thli thaw si a a din suih hi an hlau a ni. Thli thaw nasa lutuk a hei kan biak ang sawtah sawn a pi leh a nu pawh an lo kal ve a a pi pawh a rawn thaw lawk khawp mai umm hei din dan tur dik tak hi hi a pa hei kan thut hmun atanga lan dan a nia tunah hian ruah rawn tla tan a. Ruah rawn tla siar siar a sawtah chuan chawhmeh te an hnawh lut chho va umm changrual hlawm khawp mai. An chhung tang tawh khawp mai a. A sawrtu hi a pa. Tilai tang hianin a eng ve deuh zawk a chuan ti lam atang chuan thil mam a chu chu a ri ruang tlangpui tawh chu a ni. An va han tang suau suau a aw sarhmun te ho te aw. A ram te te ho ulum pawh an khai uluk e a mawi ngang mai. Kut chhung lampang a hun a mawng phah tur a mawng phah atang hian heti hian a ding chho dawn ta a ni maw hei hi a sir zawnga lan dan a nia hei hi maw sang tha dawn khawp mai. An la buai map map hlawm khawp mai. Hei hi sir zawnga a lan dan tur. A lo thim zel a hei lo hrethiam mai lo aw. Khua hi duai lutuk a hei a pi a pi lo bai rawh le hei a nu hetah hian a en dik tu a pu puia mawi dawn khawp mai. An dah dan a dik lo a an chawi phei leh dawn hret a ni tunah hian maw. Tiang kan pastor in a tih nih vel ang a. Mawi khawp mai. Amah hi a ding he deuh hrim hrim a sawti lai a lei saw a ruh a ngil loh avangin sawti lai kawr pawl ha measuring tape keng kual tu hi kan pastor a nia kan pastor reverend C Lalruatkima. Hian an chhilh leh dawn mek a hei helai cement an chawh sa hian saw ti lai a hnuai saw an chhilh dawn an chhilh dawn a ni a mikhual hi maw saw ti laia hei sawn an chhilh dawn a ni hei zo a huan turin awm changpui a ni. Heti hian a dik loh chuan sawlai tang chuan an her rem leh dawn a tunah chuan an chhilh phawt dawn a rama pawh a ha tau tau tawh hle mai dasar hmunah a lo chho leh bawk a an tlawm ngai hlawm khawp mai. Hei hi a hah ber dawn a a kawr te pawh a ti thler vek tawh a ni A tawp nan kan biakin compound compound lang chiang deuh hian kan hawl kual leng a he cross hi. He cross siam kan rilrukna chhan ber hi kum in sanghnih 25 Good Friday a Ramthar North biakin kawta cross lian tha ve tawk tak mai Good Friday nia inhung ka hmu atang hian cross siam hi rilru a lang lian em em a chhungkua in kan sawi ho a. Kan lo phur tlangin tha kan ti em avangin kumin ah hian tih i tum chin ang u kan han ti a ah beisei ai hmain hei kan ti hlawhtling thei a kohhran committee ten biakin compound a dah min phal sak bawk a tlanga dah. An phal loh palh chuan tlangah te pawh kan ti ang a kan han ti a kohhran committee in rem ilo tih puia kan lawm khawp mai mi tlawm ngai ten min pui bawm char char bawk a kan lawm hle a ni a malsawmna kan dawn zawng zawng te ngaihtuah hian hei ai lian leh ropui hi a van phu tehlul em. A tawp nana thlalak thenkhat te lo thlir ho lei la video te min lo thlir sak avangin in zavai chungah lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni a theih chuan like leh comment share kha min lo pek sak leh theuh dawn nia in zavai chungah kan lawm em em a ni malsawmna tam tak in lo dawng vek dawn nia. Kan lawm em em e, ni hman nuam muttui chaw ei tui vek ule.